Hian emir hana mu theilo na lama chuan a tlan phei nga la vanei thlak takin emir hana chuan a mu man ta lo lo bere support chuan emir hana chu lom mel em lo ma se an lu na tur meeting room lam chu ko mu in an in zui lu ta nga la defni pon an lu du na mu chuan a thota huai bere sa chuan coffee thlit sak pa hian emir hana chu nangmeu ilo lan ta ka chuan engting nge ka chan pui theyang che tin a han zo ta phot chuta emir hana chuan inna tho te hi sha chan deuh ka du a ti in han chang ma sa te te a chuta beri sa chuan nang ang sum dong lian ke ni ang te tham lu tuk te min lo boy pui be jok chu amak le mai ti na lo chang ve le a chuta emir hana chuan akal chana chuan lu tangalin I thiam na le na tho te hi hetiang mai tan chuan awi om le a I huang han zo bel la ka du awangin tho dun dan ngai to hi a thamai lo mo ti in partner ta na han som ta a Mase beri sa chuan ka klinika te hi chuan mitam tak omna thmun tur aleng hlei nem ti in emir hana chu a han hniala mase emir hana chuan kenin the ang tokin sumle pa in kan lo tang wenga sumlama chuan boina a om lawang ti in som lu atum ru hle tin emir hana bok chuan tlailaman ina chu ei tur chuan som ngala mase beri sa chuan appointment dang ka lo nei to sia ni danga kan la ei dun jok don nia ti in pachapo ve tak emir hana chu lung oi lo tak hian a thaliam ta a bere sa hian emir hana tho pui som na hi atir te tang khan pom atum ho lo ni in alang emir hana a thaliam nu chuan beri sapo a office a lut le ngalin defni chu an na tho na muna zot nun le a mase defni chuan emir hana nen chian an ni arina wang chuan lau thong le si in a tho na mun dik tak soingam talovin company pakhata a tho thu le engma ala ria chen vak lo thu in a chang ta daya mase beri sa chuan defni zam mel mu chuan thil dik lo om ni a sha in chik zo khian han zot nun le a mase defni chuan call center nia phone ka lo chang thin ti in a chang le a suta beri chuan makti mel tak hian IDM experience engma inei silawa engtin ngi an chhor du jok che tia han zo le chuan defni chuan contract pu an sign kher lo thu le hlo pu an pek lem thu so in do ta phwa le ta ringuta defni bok chuan atana phurit mai ni adu lo awanga na thokani thu han soi le chuan beri sa chuan na I tho kherangai to lo mai the yu na pa na lo jong chelom ti in han shil ta chu thu sha chuan defni chu hlim ta le in ngai ven tu chung te nei ve ta pu emir hana po beri sa clinic atanga chwa nu in astra I ukil office a chuan han kala astra ne na anin thena chungchanga thu chiang jok sha ta du wanga ni emir hana chuan thiam tak mai hian ukil chu zona han zot vela mase ukil chu pi hazan dei ten han lo tham fel vek to wang khan jongam se so lau tak hian emir hana ne na chuan inupui astra khan atlan chwa nu lok khan hotel atongin min ron bia a in then aron the lu ta ni ti in dot chiang tak hian a changa mase emir hana chuan ukil chu dot soi thata sha ta wang chuan zona po zo thui to lem lo hian korta kan in mudon nia ti in a chu asan ta a ti chuan ponlama ama lo ngak reng tu security site ne na chuan he ukil hian do da soi chiang a chanchin le tunge abyak engkim chui chiang ang che ti in a shil ngala lelama ve thung chuan miri chu api hazan dei ruma kalin astrai ukil nen tun lok khang kan in bezo chia pu emir hana chu ama putur chuan han kal nge ya ma se engma rin helna om lo ti in a pi chu shil api po chuan lubung khat ngatin a tha e alo ti ve buka bicha chuan defni le beri support defni una pa sele manga kin an lo thua defni chuan beri sa ne na chuan kalo oi thelo jok una pa kalo nei reng ti hi doctor han ngai to ve mate ka boina ta chin filin a om ve thoi mai tur hi ka una pa lo kalin tunge ka ni ka chunga thil thleng te min shilanga ka chungte pula nge ka khosa ve to don sia ti in lim ta kyana shil mol mala ral khada tang chuan selima chuan lo thlir rengin vapan nai mai atum lai chuan a u astra in surgery ati ma a thil soite angai to le chuan a u chu nga in shwai ho du le ma se va in mel sha tir lo mai zok chu tha in sheta a chan po a u chuan ani na dik taka sha chuan phuba la turin karaslan chung ko a let le mai lo pu ni ti chuan selima chuan shi om ti ta khana kal san ta zoka rei takan nga nu bua selima alo lan tak silawa chuan defni hlimna chu lungai na alo in thlak le ta defni ril runa beitong boxi chu in sum zo lova tap chung hian chulai mun chu chwa sana
beri support chuan ron up zui ve vatin ron hnem atuma mase defni chuan chapur chung hian tinge ka tan hian engkim hi har sat big em le engthil na sangi ka ti swal ka chung tinge pon min du to lawani hi nichin mai kha chuan be sei na sang ta kan nei mana tuna ero atham ral le vek si engtin nge kan hun chho zel ta kang ti in beri chu azota beri sa chuan khonga I hle in defni bianga ami tuitla chu shuk sak ba hian lungai re reng su imal lawania itan ko omze lang ti in athiam ang to chuan han hnem ve a mase defni chuan engtin nge ti don ka hun kal to ka she thei do box si lo ti a be dong taka chap chung hian beri sa o ma chuan ava be beri sa po chuan do ta khian lo kwa le ta emir hana po asrainu te in lama chuan vakalin asrainu pimush ganin hena chuan asrain na in thena chungchang a thu waipui chu avashila chu thu sha chuan pimush gani chuan amak pa chuan em bula chuan afanu astrai chu thenlo ram tur hian alo ngen ngal mol mola astrainu hian amak pa te chung kwa hausak na zar zo ala thlak lelwang chau ni in alanga emir hana po chuan thu tu na siam har ka ti in chen hi ka do dan ani bik lo ti in a in soi khongai thlak le maya chutia anti ti mol mol lai chuan selima chu aron ho anma pa emir han a mu rol chuan sanghal phatin heta inge lo ti na zot ngal ma se pimush gani chuan khatiang khan kan mak pai be tur ni lo ti in lo haule ta ma se selima chuan ami huat emir han churon pan nai pa hian isum nei zong pun ka u chu ila zong mu thei chuang lo ni mo ti in el sen ta khana zota chuta anu lam chu va mel le shokin eng ang nu nge mo ini le ifanu engtin nge a tak zel ti po ngai to alovin hemi shing pa ne na hian chen lo turin ilange na nia kha le chen kha hemi te chung ko hian ka u kha mu tir che pon phal nga yem pon chwa po phal sak ngai lovin ka u kha jel tang ang main a khosa thina sin ti in an khuma tin selima chula du tok thelovin emir hana lam chu wa hoi le in ka farnu kha shiom takin om tir lo ula chuan afanu kalchanin atlam bo ho lowang atile buka chu vele emir hana churon ding chuakin itong dana tang chuan astrai omna shapui angalom le ati ta ga chuan selima chu zam mel deuh ta khian a hoison zewa chutia selima na chan tak lawa chuan emir hana chuan lung oi lo ta khian an in chu chwasan ngala bari sa chuan defni chu mun nuam ta ka hian a shwaya lungai te ka om defni ne na chuan har sat na te chu kan tok thewalom engti ka emo chuan nangpon isha na hi ila nei let le emang ma se chumi ma chuan hun lim om tak isha reng tur siam tum jok ro tina fui ve mot mala ti chuan tuya te chuan in cha da in an lim dun kher mai holama chuan saida chuan apu emir hana ne na chuan amak hle mai pi asrai chuan tun thleng hian achung te nge po ala bemi alo chunia rampon lama te hian atlan che to ni zo lo mo ti in angai dan chu lo soi ve a ma se emir hana chuan a passport a id ka kol vek mun danga chuan atlan che thei hau lowang lo tlan che ta po ni sela ka dam chunga zon tur po ni se ka zong zelang kan om dun thei ta lo ni tak le kan bo dun zok mayang ti in lo chang emir hana hian anupui astrai chu thina tum tak tak lo hle ti sha thei mai ome tuyan chen zon hu chuan defni le beri sapo kara le tin ho an tum ta a chu thi lai tak chuan defni phone chu lo ri a han chan chuan cleaning company lam ni in an na thona hmuna kal turin an lo shila phone da nu chuan beri sapula chuan in thlang wata an na kalangai thu chu shila beri sapo chuan sha thia mel tak hian in lampan chuan in khal ta ngala pi hazan de le mi jui te chuan emir hana te chung ko thlak lian tak chu endunin pi hazan de chuan ka fupa hian anupui omlo hi ngaya ane chhotan ni in alanga chu wangin he hun hi rem changa la in australia na reng hi kan da bo vek tur ni ti in mi shi chu shila ti chwa mi ri chuan chaukalama defni lo ding reng chu kovin pi hazan de ne na chona shwaya pi hazan de chuan afanu leilai nun na ichan hi mawang chau hian ka fapa hian hun tha apile chia chu wangin omdan tok thiam le to angche chu te lo chuan hun tha pek ini to don lovania ti in defni chu shilta zeka defni po chuan sha thiam mel tak khian alo buzewa chu vele pi hazan de chuan vadin nai dewin nang hi khoya emuk mu to chem ka chat nui ang reu ti azo chung hian ching zat hian defni chu han thle kwala defni po azam kher mai mase defni ro chuan min shat ka van ring cha lo ti in zoi sap hian lo changa pi hazan de bok chuan defni chu khoya nge ka thok thini ti kha tia azo non laya midang ron kal tak si wangin thudang soi ta dein pi hazan de chuan defni chu an ma thala in tar chu la thaturin le astrai thalak dang zong po ti chevek turin a shila
chutia defnin emir hanate nu pa thlak lak thlak tum lai chuan nihri chuan anu nena chuan kanu engthil nge ti tak leilai le ka ute ngai dan ani lovange ti in shil hai mel tak chuan alo zota chuti lai tak chuan leila po po na chang ron tlan lutin anu thlak chu aron ko da vong vong maya nihri chuan awanu leilai chu thlem eng ang ma se lung oi du lovin api lam chu hoin dot soi mang vekin ni hi anu lo let le thwayang in ti ni lom ni ma se alo let le si lo ti in lung oi lo zet hian akok ta sia sia lung che tak hian atlan chuak ta dai maya ma se pi hazan dei chuan nga ya anei ve mayang ti in def ni chu la chuak lui tho turina shila chuti lai chuan emir hana po chu ron hobe che in thil omzia ron zot pi hazan dei chuan thil omzia chu han shil maktak mai hian emir hana po chuan a thalom alo ti ve mai pon lama chuan def ni chuan asrai thala ho chu a thiar chuak to feka ma se ari deuwa chuan saita chu store room da pui tur hian alo soma saita po chuan lo pui ve ngal mai in thalak lian ber chu han choi ngala defni chuan leilai kha ilo mu em ti in han zot saita chuan greenhouse lama akal thu shilin idu chuan han kal vero ti in a shila ti chuan defni chu greenhouse a chuan novelut leila chuan pangpar puthian lo vomin defni chu chhuak ngal ro anui hwa ke pon ka hwa che ti in lo haw ma se defni chuan vakun hian pa hian engmo pek tur che ka nei nia ti in leila chu anu thalak chu han pe a ma se midang mu thela da tla turina cha hal buka leilai chuan anu thala ka mu ta ka alim vele ta deu ti chuan defni chuan a the ang to kin han nem chhun zoma ti chuan abula pangpar chu la in aming chu forget me not ani thu shilin do kan lam pan phei chung hian chu pangpar phena thon thulung chia thlak tak chu leilai alla om reng emoti in a shil mol mola chutia defni in a soimol mot lai chuan emir hana chu ron lang thutin defni thon thu soi chu ron soi pui tamai chu vele defni chu hoi chuak ngalin bakti mel tak chuan pangpar chan chin shi vele ni mu ati taringota emir hana chuan tu emo an nai tak thin ne na tanga sha thui na lo chang chu vele defni chuan min sha thin ani mo khoi trin nge min shat ka she thei to box si lo ti in angai to le neu neu chutia andin tun rang lai chuan ghost day ron kalin defni chu mi khwal pui mo ta kan ne wangin chaukalama pui turin ron kowa ti chuan anin zui chuak da ngala chuti lai chuan sir han chuan saita chu lo ko ngalin I was right to muto em ka unen hian in chen chu an tum tak takem ti in lo zota saita ero chuan engma shat lo thu lo changin isha tu chuan u emir han zot mai ta che ti in a shil tel boka chuti anin biak boy lai chuan ni hiri chu aron kal chu vele saita chu alo in sa senghal thuai boka ni hiri chuan a u sir han ne na chuan inga tinge u asrai chan chin chu isha chak em alo let le chuan ithil ti a thlau tak kha apon I hlawem ni tin han zot chu vele sir han chuan enge moi soile ke ti chuan u asrai chan chin ka lo zot satya ve mai lom ti in zamel ang reng tak hian lo changa ma se ni hiri chuan ka thil soi omzia I sha chiang lutuk kanule ka uten ithil chin thalo tak an sha chwa mayan chin fel tumla bansan tum toro tia shilin a u chu kalsan he chung kwa hian anma ni to ka theu thuru kan nei ani hmel mange chokalama chu mi khwal pui mo takan nei don wangin e turba seinan boy hlom hle a chuti lai chuan an mi khwal pu aron thleng doorbell aron rik chuan pi hafizai chuan defni chu wa hon sak tur hian a shila ma se defni in kongka a hon ma cha chuan mi ri churon kalin defni chu mi khwal kongka lo hon sakte chu iti tur pon ve reng reng hleinem kala huan lama do kan wa bwa sairo alo ti ta ya defni chu le de ngalin an mi khwal ne chuan anin mutteu kher mai an mi khwal hi tu dang ni rovin doctor berry saloni a emir hanan chu e tura som wanga lo kalani nehri pon alo be se ruk vereng beri za mu chuan alim em ma alo be tha em maya ti chuan in chung lama po chuan lu thla in garaslan chung ko dang te po chuan beri sa chu an lo lom thiam hle meya chutia andin ho lai chuan beri sa chuan pon lama ompui pakha chitla vel chu tu emo mu be se ang mai hian an mel teringa beri sa hian helai muna hian defni thok ti sha ruk na anei po ni ma na le huanlama phei hawan tum lai tak chuan emir hana churon ho in beri sa mu chuan magdi mel tak hian zon ini man lo tur thu kha isoin ka sia ti in han zota beri sa chuan ni e ma se he da lo kal hi thu zo kin ka sia a karon kal zo ka ni ti in han changa a chanda na chuan emir hana po alom mel hle maya chutia emir hana le beri sa in bilai chu defni chuan ron mu a che boy ta beri sa na muang ti hlau lu tuk chuan a e tur ken chu chaukalama alet pui le top
mase miri chuan aron let le ti mu chuan achana lo zo ta defni chuan dakina ka da mayang tin lo chang ta top mase miri chuan tuna handa haro ati ta ka chuan nialngam telawin defni chuan hu phur tak hian e turkeng chuan han kal le a ral khada tanga han thlir chuan beri sa thu mu phe chuan kaltlangam talo chuan ating taringota beri sala chuan zon nei angmain amit alo len ve roi boka beri sa chuan insil ma saka du thu so in washroom omna lama zota nehri chuan kalo kalpuyang che lo ti a chutia in chung lam an ron lut ngei don nia shata ka chuan defni mang ang tlanset na tur sheto boxi lo chu kalphal lo na basement pan na elevator a ngei mai chuan biruk tumina lut ta topa mase tumreng wangpo nilovin akiu chuan baton chu awakhak swalpal basement da chuan chukhlata basement da thlen chuan athil ken line en chuan ama room om chu apan pheita topa ama ero chu alarm set fekani awang chuan reya kalma chuan alarm chu areta tor meile defni ma ang lutuk chu elevator a chuan lut le ta top alarm thoma chuan ina omte chu man mo takhian elevator lampanin local khoma emir hanan elevator han hun chuan defni mang ang taka e turking lo ding chu hua emir hana chuan alarm chu off ngalin thinrim in sum ti sha takhian elevator atanga chuak ngal turina shil lo thei lovin beri sanen chuan in muta emir hana chuan defni chu kalphal lo ti shani lom ni heta enge ti tum ti in mi khwal omreng ma se a hauta mia mai defni zak box hi chuan in chunglama lilai e tur pe ka tum thu a soita top chu vele pi hazan de chuan thinrim lut tuk tak mai hian defni chu a tu chuan nge lilai e tur pe tura lo shil che a thu shimin no pang e tur po ni lo kha tin lo hau ve bok miri po chuan he elevator hian in chunglam a chho thei lo ti ka shil chian khop che kha alo ti vele chuta beri sa chuan boruat beng dai tum hian emir hanan hian a chuan thil ti swal tu ka ni ang ti ka lau le mai I thinrim dan em a khan a chung om chu apoi mo le ni mo ti in lo zot ta dai chu vele pi hazan de chuan hwan lama kala rot ta dai ti chuan midang an phe nu chuan beri sa chuan defni chu washroom om na zo tin an inzui tanghala midang an om lo ta ti a chuan beri sa chuan defni chu heta engi ti tina zo tanghal defni po chuan engi hetai lo ti zok intingi heta kom ti shat alo ti let ve bok beri sa chuan defni omdan arin helawangin alo chui chhuwa vek to hi lo ni a atik nge yam ti chana du awanga emir hana somna pom angaron kal mai zo ka lo ni a beri sa chuan lung oi lo to khian enga tinge dot min shila engthil nge ti tum reng renga ti na zot le chuta defni chuan engkim kala shil fe vekang che ti in lo chang chuti lai chuan defni chun ron ko defni chuan pu emir hana bula khongain engma soi so thudik kala shil vekang che ti in lo ngen mase beri sa chuan nang anga do soi mang kan lo ti na kal santa a zanjan kil ho lai chuan beri sa chuan an tho chung chang te soin karaslan chu kwa tipon atho soi chu a koi tin me chu an lo ngai thla ur khle me a ne heri chuan beri sa ne na chuan London atanga dermatology zir chhuaga ni thu lo shil ve in arem cham phe chuan a clinic a tho ve chak thu te a han shil loma ma se beri sa chuan ngai lo lama lo ngai lo la tu na ya midang rin na lama hian har sat na kania kan be se ang an ni le chen box si lo nen ti in defni mel ran chung hian an changa midang om ve te chuan defni soi chan ten shilawa meldai thil in tur le defni sup sada tur chu in supalin defni satilut tuk chuan akuta thing ta nok noka meldai ngai dan ni lo lutuk chuan defni zok chu a hau ta shep mai ma se sirka na chuan in sum shin te nang engtin mai na tlo lain ani ro chu akuta kan kha ti in defni thlawang lo hau ve a chuti lai chuan leilai chu enge motal ei tur chuan a han ti a ma se leilai chuan anu lo ho ma lo chu engma ka ei don lo ati ve tlat chu vele emir hana chuan leilai chu athutna atanga pom thawin pi hafizei ne na chuan aroma wada chhomei turin han shila chutia leilai an pom na lama chuan akor phena anu thala ka da chu a thlopal ma se an mulo hlo ti chuan defni chuan tu in tur aron thlit sakloma beri sa chuan defni kut kang sen deuh hiama mu chuan tho chuak ngalin bonwara vurda in akuchu de sakta wangwanga karaslan chung kwa ten ompui mai maya angai sakzen mu chuan makti tak hian an lo clear reng top mai ani beri sa chuan defni chu in enkol thatur hian a cha til ngala zanri an kil zo nu chuan beri sa chu ho tum ta a pi hazan de chuan defni ne na chuan ami khwal chu kongka bul thlenga wa thla tur chuan a lo shil beri sa tho chuak tur chuan thalak chu rafu in charmai hantum ma se emir hana chuan ron char khal anupui asrai thalak ani ti mu chuan khoi tanga lo om ringot nge ni le ti ni om ta kyan en taringa
ti chuan beri sa chuan kong kalam chu pana dev ni chuan alo ngak dev ni ko davon saklai chuan emir han chu ron lang thut beri sa chuan cream noi thale turin dev ni chu cha emir han chuan beri san ompui sa thlia ngai sak zia mu chuan makti devin Mr. Beris hetiang hian midang ingai sak vekem ni ti in alo zot beri se ro chuan kan hna lom ti in ni sang chung hian alo chang anin thla fel nu chuan dev ni chu kalmai han tuma malse emir han chuan dingri lok tura shilin dev ni chu nai set so taron kal nai pa in abeng bula chuan karuma min ron zuiro atia chutia emir hanan abeng bula phun ri shat vele chuan dev ni mitla chuan emir hanan kan room chu nuami ti hliang ati lai chu ron lang ta hlol mai dev ni chuan makati in angai na shilo hle mai mase emir han chu zuin anunga chuan akal ve za zela azui lai chuan amitla abok chuan emir han na nunga akal lai le room pakhata anin kai lut lai ni om tak te chu aron lang le tamol mol chutia angai to na kal ding lai chuan emir han chuan basement ta khan enge iti ti na zo ta thut mase dev ni na chan lok lo wang chuan emir han chuan thinrim takhian zona ka zo mul mul che hi min chang da che ativin ta tor mai chuta dev ni chuan drop deu pur chung hian kati pal min ngai dam ro atimol mol ringot maya emir han chuan ka fanu chan him tu ni lo la chuan hun tha ka pito ho lawang che basement bun na ya ka mule che ni chuan I top na ana hle ang ti siang che tia shilin dev ni chu chuak ngal turin ati dev ni chuak chu enjoy vong vonga dev ni chuan anom pui dang ten an pu emir hana khan aru ka ngai zong nei wanga an pi astrai nen in chen ni an rin thu an soi kha ama in ngai belin ama chu emir hana bial nu ngai ni na in ngaya chu thil wang chuan in thiam lo hle in shiomati tak zatani emir hana chu engi mongai to nei ni om tak khiana thungoi renga suti la chuan sai taron lutin apu emir hana chu papakhatin astrai ukil nena poisa tam tham tak apelai thalak chu han entira chu vele emir hana chuan sha chwa nei thutin a phone chu la chuakin a han check ngal gala zana mi papakhata mu nge kha ani te sheta chu pa chu twal tha mang davu takhani astrai zon na konga mason an nei te sha chuan phur takhian sai tan hena chuan astrai zong chuakang le a han tia saita kal nu chuan emir hana chu afan ruma kalin leilain hena chuan inui mu chakim tia zotin an pa fa chuan an chung ko video mulim om tak chun thlir do na leilai nga eventuma kal defni chuan leilai te pa fain an chung ko lim thla an thlir dun ti mu chuan lutngam telovin kong ka bula chuan dingin alo thlir verenga anu nga ya wanga leilai tapa mu phe chuan in thiam lo le zwalin amit tuya lo tla ve zoi zoi ti chuan defni chu in thiam lo ta khana kal son ta daya leilai mu thil nu chuan emir hana chu ruma tang chuan ron chuaka miri chu ron kalin annula thar defni ban thu chu ron shila chu thu sha chuan emir hana chuan makti hle in tinge hun tha ka pele reng sia a ban sana soyem ti na zot let fata miri chuan ka thuk thei to lo ti na kal ngal mai ti chu a shil ngala zanlaya chuan emir hana le anu chu basement atang chuan ron chuakin pi hazan dei chuan a fa panhe na chuan ke chu ka ha dam thei thlot lo entin nge hadam takai thei jok ti na rilu ha na chu han shila emir han nei ro chuan entin nge ka ti wak chuanang alarm kan da a atok mai lovem ni tin anu chu chang let ve anu bok chuan he basement hem boina min bar lu ka hlawania atilea chu vele emir han chuan ibul chan vek ni hi tin anu chu lo chang let vele chutia anin belai chu miri chuan step atang chuan longa tharu in thoma lo nei pal zeu mase pi hazan dei te nu finance mu ma chuan miri chu alo in sa seng man lova defni po chu in thleng ve che in beri sa chuan alo langak reng te shilo nge in chunglama chautlang mai han tuma mase beri sa chuan khungi kaldon in sei fei tum lovem ni kati pal min ngai dam ro ti talpon ti in defni chu bia chu vele defni chuan beri sa chu afa pan nai beri sa chuan jilron hmel tak hian min wangai poi mo love call center a tho angin in soya karaslan chung ko a ompui na ilo thokreng si nga tinge so ina son ompui na ber kher chu iwa tho achan me shiro ti in vin tak chuan defni chu zo tangal mul mul maya defni chuan in thiam lo tak chung chuan thudik chu shil ta a mani khan company tangin call ka dunga surgery ka ti ma khan karaslan chung ko hne na thok turin na ka lo deal ni in ka hun liam ta ingi motal khri chwamel ma na tin ka kal ta lo matia bri sabok chuan ani chuan tinge thudik mai shil tangkal mai lo ti na lo zot let le chu vele defni chuan katum na salom mase tu in khan emir hana I clinica local ka mu khan
chian thatakin ni emo ka tia soi zo ma chan beri sabok chuan chu van chuan mo dot min shil ti in chana be se tak chuan a en renga defni chuan ba nia hian I phal lo karina wangin ka shil ngam hlol lo che ni ti la chang chuta beri su lalung oi zo lovin eng ang dot na sange ila soi le don nge ama min shil zong zong ti po kha dot veka lo ni zok ka nain atwar pa thei di sharingin ka ringam chia surgery ka ti sakche engi ka mu le ti na hauzui le tamol mol chuta zen zong emir hana bial nu ani ti a in ria chwa awanga ril ru in thiam lo to sa defni chuan lung che tak hian ni e do soi mang ka ni hi ma se tinge min rin si me chia a hun liam ta nun che tak ni po ka ni ma na ka hun liam ta chu shaila nang po hian min ho mai thei ma se angai kher love hei min ho to sa ring alom ki ang do soi mang chu eng tin nge min mangai thiang le ma se lungai su kanun bo ai taka hian I in rol ve drul to lawang he mun hi ka chwa san don ti in kal chwa tum tamai chu vele beri sa chom potle tin lungchim tak chuan a fop ta thut ma se defni chu lo in la sang watin eng ma soi lo hian in chung lama a chho san ta da ya atuka chuan leilai chu a bek chuakin anu zon tum hian an in atang chon a chuak ru zal zala anu ne na an chwa ru na chin lam tang chuan ama chon kal ve dat tata anu nen khan len chuan cha ka pianin helai mun atang hian rugin an chuak ka tlai lama an let vele mai chin ani anu ne na an kal dun chin na parka chuan kalin leilai chu lung che tak hian a chapa chuti lai chuan in lama emir hanale saida chu in bia in saida chuan darkar ni chunga an lo shoi man tur thu apu emir hana shil lai chuan miri chu man mo tak lo tlan lutin leilai om lo thuran shil chu vele man mo tak zong tur chuan an chuak ta ngala le lama ve thung chuan beri sa chuan defni le khan hut chha chu lo mu chu le kha chuan ti hian lo in zia ka ni zana khan hoi sen na ka nei tok lo awangin thudik ka shil ngam lo chia ka hun liam ta chen khat sha chwa ka nei to ingai anga me se fel ka lo ni hau lo emir hana ngai zong thin ka lo ni anu pui astrai nen po khan keima awanga in chen an ni ngei po ka ring tin le lai po in keima awangin anu chan pha min tha atuma min umzui tu te po kha astrai mi roi te an ni nge yang apasal nen aru ka kan in ngai zong ti a sha chwa awangin min lo en kol to na zong zong a lom thu ka shil chia khungai in min lo zong bai du suang che ti in karatlan chung kwa te po chuan leilai chu uifing nen thei to pin an lo zong kwal ve me ka chuti lai chuan beri sa chuan defni wang chuan emir hana chan chin chu lo chui chiang chuta emir han te chung ko thala ga mu chuan a phu chiang hle defni chu asrai ni in emir hana nu pui nge ani ti shata athil mu chwa shil tum chuan defni chu kol da ngala ma se kola lak thei mai lo wang chuan defni una pa selima chan chin chu chui le ngala selima nen chuan in mu in selima chuan ka thil ti engkim kha ka u ven him ka du wanga ti ka ni ti in beri sa chu shila selima bok chuan karatlan chung kwa hi mi hlom ta kan ni a ka farnu khan voi tam tak an hena tang khan tlan chwa tum china ati chuan beri sa chuan sha chen chak ta khian achani sha im ti na lo zot wat ma se selima chuan achan chian tak chu ka shebik lo ma se ka u khan karatlan chung kwa ne na an in zom na sut cha adu thu so in tunma ka u tha tum tu te po kha karatlan chung ko thil ti ani nge yang ti in angai dan chu soya chu vele beri sa chuan tuna hian an chung ko ange chuan chia hlo na thokina omega sin ti in selima chu han shil vele ma se selima chuan hadam hmel tak hian ka u khan rom man na nei lom tuna asha chuak to lo mai zo kan hi ti in lo chang vele chutia refen ti ti nu chuan selima chuan a u chu a him zok nan thudik shil lo mai chu tha ti a amai ro chu beri se ro chuan thudik kan shilangai ama ngai tu fanu nei le ngal ti in defni chu thudik shila tum ta a defni chu kalna turbe shilawa parka kal kwal lai chuan leilai lungnur tak lo thu chu a hmul hol maya man mo tak hian vu pan ngal midang kal puya ne yem ti in leilai chu zot ta ngala ma se leilai chuan ama chawani thu le anu nga thu shil tarewa ril ru in thiam lo defni le anu ngai lungleng em leila chu in ko in lung set tak hian an cham thun ta a in lama chuan karatlan chung kwa po leilai an mu zo lo wan chuan police shil mai an tum to beidung takan din lai chuan defni le leilai te chu an lo in kai thlan nak nak leilai alo ho tian mu chuan an lo lomin an thoveng huai maya emir hana chuan alom em awanga ami tui shu zeu hian defni chu afanu nen an in mu dan lo zo ta defni chuan parkan in mu dan vel chu chiang zo kin lo shil emir hana chuan afanu chan him sak le wan chuan defni chu lom thu shil mol mola
Def ni chuan ka ti tur ka ti mai zo ka ni ti a soin Emir hana chu mangtha ti in ho mai tum chu ti lai chuan leilai chuan def ni ti aron awin def ni chu panin avakwa ta chot leilai chuan ka hau to me alawang che anu lo let le ma chu ka bulai om theingem ti in lo ngen midang ho chuan leilai in def ni thlak le zen mu chuan makti tak hianan lo thlir le reng def ni po leilai laka in thiam lo em awang chuan nelngam ta bik lovin ole ti na changa ti chuan in chung lama chuan an lut ta hlom ma se mi ri chuan def ni chu bia in entin nge Istanbul khozau ema leilai nen inin mu thei jok I ban nia le ngal ti in alo zo chik hle def ni chuan enge soi omzia ti in a shil hai le tling jok chuta mi ri chuan nangni ang hi chu ka shi chiang lu tuk cheu I chan chin hi ka chui chuak khobang I lo endonia ti shilin def ni chu lu san ta a huan lama chuan pi hazan de le Emir hana chu thu ha damin lo ti ti a Emir hana chuan afanu le line anu tlan bo wanga ama adem reng awang chuan shi omati thu soin ka fanu le ke hi chu asrai omlo chang hian kan ke chemek zelani hi ti in anu bula chuan a soi ma se thudi ka shat pha kalom hle mai ti in anu chu han mela entirnan inchena le ka isyam chopte an ti ta ga chuan anu hmel chu ain thlak chiang hle pi hazan te po lo phoboi big tu lo chuta Emir hana chuan thinrim takhian Asray signature lem siamin engtin nge ka man chwa theilo chirin zo ti na nu chu vin ta ship kanu min chang ro ati chuan pi hazan de chuan ni e ka hlau thon wang ani achan po Asray hi athi to ani kring to a athi ti sheta thutla itwar theido lo ti chiang takin ka sha chu wangin in channel le khai mu kan I hadam thei jok do na ven him se ka du wang ani ti na fa pa chu han changa chuta Emir hana chuan thinrim takhian lem chan thiam takilo ni e ti in a phone chu phor chuakin anu chu enturin ati devuta thlak ni in afa pain engkim a hre chuak do de sheta wan chuan pi hazan de po a om nuam lo hle chuti lai chuan beri sapo devni thudik shil tumin karaslan ina chuan ron kal devni bol hopai turnen chuan in tokin devni chuan shil hai mel takhian engi lo ti don ti in lo zot wata chuta beri sa chuan thilpui mo tak shil tur chekane tunge ini di ka sheto adita chutia anding dun lai chu Emir hana chuan ron mu in makti mel tak chuan a en taringa